Ole thir tu te in za vai in chi bai le phot ule vo in chu in chi bai bot mat me go he la hianin saron la nei par ve re reng lo te ho tan vo in chu video ron chop chak do na ama sa in video ma salama plan moi tak tak te karon da chua ka chuan ka pangpar sang update karon da don boka he ka le thar te po kha karon song bol nya don nya top lama hian mo ka du ai na full bloom lawa karon siam don ni chuan hei heta hian geranium ho kha acha kan phun te pawh kha lo lian ve to saron vi nun thar te te nen chuan hei ti hianin geranium pawh kha lo thang ve zela geranium lover tan hei petunia lover tan pawh aron par ve tana ka lei ho te pawh kha arong hi nang de put me a nuam lo ang reng raw ma sengin amoi vek tura ngai la par to chuan an moi veka pangpar chu hei rose te pawh kumum te pawh non par tana shing nun par toy lua em ti ang deuh khan rose par te pawh non par para han chu ai le a ti ang khan ni kan shing nun te pawh hi mo khovela kan lo par bula kan chuai le me do na chu wang chuanin kan dam chung ni rei lo te hi me dang te ta na luan chu a me dang te ta na nun hi ai tum ve la kan thei na huna kan thei dan in kan thei na lai a khan me dang te ta na kan nun chuan ke ma ni pawh kan hlim thin ni chu in el reng le tianga shing nun mang ho hi chu an nun a hlim lo hei pawh lo pu a lo chuai le me a kan wang lai kan vul lai ni the a rei don lo ni chu mo khovela hian kan reng don lawa I lo nu a mi ten en ten yan lo so yang che ti pawh hi kan ngei to angai khonge kan tharawa kalang ti thleng hian kan suang to a kan ngei to hi angai em ni he ka routine hormone siam chom hanga ka vi nun te pawh atharin karon pho chuak ve le a hei hi magenta na rang lo te an ni a voina chuan hei saron la ti pa reng lo te ku mum reng lo te kha lo mang ang mia lo ula ke pawh hi tiangal la ku mum them te liak lo te pawh hen la om ve to ni chumo chuan hei pawh la ku mum them te liak lo kala siam do ni khu azi ka khwan kala sik do na full bloom tur chuan voina ka saron lei pawh kha kata chu ni se thian ka sigang ka ti ang khan voin chu karon sik le do na ku mum to pawh ni se full bloom tir ka chak ema chuwang chuan karon siam do na top lama hian in lo en don nya hi kerela red thawani a hi tle ma kwal ti deuh omani a chuan tihan karon sik don hi pakhat ma them te pawh ku mum hu tur la om lawa chu karon song bol don ni chu chuwang chuan in saron te khala ku mum lo wang khan lungai nya su ti te karon nem du chawa a then chu saron hi ku mum ma chi le ku mum har chi te hen om ve ni chumo chuwang chuan saron din hun hi ang vek lawa saron mi zia sang om ka ti kha chuwang chuan in saron te an la ku mum lo wang khan be dongin ma swat mai la ula tan la sa ula hi pawh hi NPK ka pedon brit la hian mo alei ka hai phut le anga kerela re tho hi pakhat ma ku mum an la om lo ni chumo chuan voina pawh hian hi karon song bol le dona a ku mum karon mu wang chau khan an zawa in ku mum ti bik ti na ni lo nia in saron nei te enge karon shat pui vek lo chawa ma se karon saron te pakhat ma ku mum tu om lo ka be dong ten te than hi kumina ku mun na ka payang thing ron te lo pai reng su hon khoi kha kan ya saron te ka mo in pai chuan tun ai na sa khan apa don lo na sa ti zok na kha ni a chuwang chuan thil nung an ni a an par lo pawh khan boruak thiang hlim min pe a oxygen te min pe chhuak ani ti kha lo shebok ula chuwang chuan in ti khan lo hum moi ve shim ro ti te pawh kan chil du chawa chuan hei pawh hi par turin kan siamanga a par huna kan soliang kumina par vul chuk lo ma se February March chawa hian an par vul hun lai ni ti te pawh kan soi to a chuwang chuanin nei par lo ho kha lo lungai lo ula hei ti hian in pe changin a hna tam chep chup ho te kha lo sik ula lo bal zel ula chuan sik filor deuh khan om chuan a mhor te a khan in sikanga khata in si na lai khera khan par tir chuan filor deuh par an le me do na chuwang chuan an thian dang an unaw dang te ne na akung in rwal khai par tura lo siam zel ta kha poimo em a chuwang chuan man mo chu kha ngai lem lo nia ti te pawh kha kan soyanga he ti hian kan sik mol tap mai ni chumo do thian ngai ka ti kha saron chu lo do sham ula chuan par ma chi le par har chi te pon om ve ka ti kha chuwang chuan an par har wang khanin an moina kha bodon chuang lawa kum khata hoi khat po par se nge poimo an moina kha bodon reng lo an par chuna khan an moi don em a
anon parvum huna pe chuan in saron zinga in mit la ber te khala ni don ni ti te phokaron thil du chawa chuwang chuan khang par mo deuh ho kha asial hlang kho man ni ti kha sha ula chuwang chuan thei pa to pin lo en kol ula lo duat phot ula an par don khop mai ti kha lisa tha in da a le tha tha ta kain pek chuan an par don chiang ania ti kha kan thil phot mai te chu chuwang chuan lo lungai lo ula tha tak khan lo en kol phot ro chuan hei ki phokaron sik le mol mola mishing ina mi ze sang sang kan nei ang deuh hian saron te po hian mi ze sang sang an nei a then mel thadeu te then mel thadeu te kan oma chu diang che chuan saron te po then an mel tha then an mel chia ala par lo ho hian mel chia lai kan ti meng na zengin de kinaron mel tha thuna chuan mo mi ina thla an lak tampui le an moi ti ti khan na tron ni don ya design thang thang anon chha huna chuan mo nang ni po in ui ka lo pai ka lo soi sel chia ka va in chhir tak in ti nge nge yang chuwang chuan lungai reng reng su ni asala tuka kan han in botol lukang ka in bun trup pe se lo ton trom chu mut ka du wangin ka man mo dewa kan han khoi zok zok in hne la khan lo mu chu ka du se ka saron de par tum re reng an lom lo de ngai lom nuala chuwang chuan kan saron zong zong hi paran tum bik lo ania ti kha proof nan karon mu don chawa hei ti hianin ka han siam le mol mola par tum hel la pulo hi ko ngai mo zat kana nei thawa chuan atla puin an ko mum deuh hlom to chu ani mei ta thena non par line a then an ko muma a then an la ko mum lawa ku pon na ku lawa mum chu sei lo tiang deuh khan kan la nia chuwang chuan ti hian kan la in sik mol mol ani chu poi ti rai rang su chuan hei ti hianin ka han thei chin chin ka han sikanga hi poi ka sik zo vek don lawa na hi tlem zuwa chin ka nei dona tlem ran no de ho hi chu ka zuwa don mo chu tiang vel chu kan ni kan din hon chu mo apar ho ku mom ho te karon mu chu wang khan in lo man mo lu tu ka nge tam tak po in thasika an par thin lo nya then khat phe chu mo ni pui lai chu apar te pon oma khang wang te khan in tin wal lo ula in saron te kha lo duat sham ro at khoi thak ti te kha kan ron soyanga chuan chuan hei hi in mu ang hianin apar hi du ang hian a full bloom lawa kata tu ni se tam zok hi ala par lawang ka ti ang deuh khan kala sik don ni chumo hi a then hi an song bol vok lo nin ka sha kan song bol dona a mor dewa ron para a then chu a ro deuh ni chumo ku mum hi ke ina ka si thin kha an ni chuan sik lawa ma sengin a ku mum rawa tla ma deuh ai kha chuan a zik mor deuh hi ka sik lenga chuan a hna kara khan ron par set lo zoka a moi zok boka full du bok ani chumo chuwang chuan hei ti hian karon sik lok don ani chumo karon siam lok dona nakina chuan full bloom moi takin na moi bok sin mu kan be seng chuan hei ti hianin ka han sik mol mol maya na changle na lai nok zual pui ho khamo heng ho hi an na amoya chuwang chuan na rang hawa hi chuan ke point ka soi thin ang khan bong ek hi ka mang thin ni chumo an na rang moi boka an par a moi boka chuwang chuanin bong ek hi ka du thin na rang a hi chuan mo chuan
an sensitive an no de ubok wang hian hi te pawh hi a hmawr hana ku mum ma se a fere don tu kani chu tian ka sik de ya then phei chu a ku mum kha tla mo chuwang chuan ke chuan ka du lo kha tiang kha hi pawh hi ka sik de don ni chu mo chuan a hna changkar an hnuai lamah hian a ron par nga a mawi zawk don ni chu hei te pawh hi hmawr deuhah hian ka duh lawa khang the kan sik anga tikhan kan siam bial mawi don ni chu mawi don ania hei pawh hi ron ful leh hunah chuan ti hian a zual pui kha kan siama a fal deuh deuh ho kha tiang kha nin par hnuah pawh mo full bloom tur chuan kan siam thin dan chu mo chuanin hei hi chu ka leina nu hian a siam vak lo ni ka ring hei heng te pawh hi hmawra fere deuhin a awma then chu a ku mum phur awa mo ti hian ke chuan ka paih dei dawna a hnuai lama par ron in siam kha ka duh zawk ani chu thian te khuang rual tur khan mo tiang khan ka sik pheuh pheuh dawn ni chu mo chuan nakinah chuan hei te pawh lo fal em em a hmawr te han kan sik lenga a hna kara khan ron par le mai dawna khuin hmuang khuan hin te pawh hna kara ron par ta a khatiang deuh khanin kan siam dawn ni chu mo chuan spotted pawh a in du ang khan lo vi nun teuh ka tumanga nakina kan in sem le diat dawn nia lo mana ten dong lenga mo chuan ka lo soi thin kha ka lakara chuak lawa hei tuna ka night duty me ka wang khan na kara thok man tak tak lawa ka ron thon tur cheu khau kha kal chhuah ten ngai awangin kala kal chuak lawa adong tur ho kha ron in report sep sep ula a chan chu ka number te ka da boka ka hriat chian vak lo wang cheu khanin khawai takin a then chu ron in report to a lo in report zel ula kerala var dong tur te pawh khan ron in report lawa chuan sport a ange ka sei swal dip book baby pink kha dong tur kha pakhat chiah ron in report a chuan pahnih thi ka ti kha palia khan mo pahnih in an dong thei dawna masa sa pahnih kha ni mai se ka ti kha khan te pawh kan ron soi non le anga chuan hei ti hianin an par lai pawh khan an sei phia siam reng the ni ti te pawh kha example a ka ron da le ni chu entir nan mo chu wang chuanin saron full bloom mawi deuh hmuh tur chuan ui lo an ngai ani chu chu lo ni le phot me ro sek vo in atana kan video siam theia chuan ka channel te min lo en sak thina in zawai chunga lom thu ka soya chuan thil hrang house store te pawh kan la ron ti anga khoi takin ka channel te min lo an sub lawa min lo subscribe pa min lo share sak zel tuin in khoi na ka ron dila thil chi hrang ron hmu zel che u ka lo tumanga ki pawh ka lo in upgrade zel don nia in zawai chunga atharin lom thu ka soya bye bye le vek phot ule